Tleitiri tih movie premiere na mi rawn sawm a, hetah hian a changtu tur te hi kan mi hriat lar thahnem tak an awm a, Merlin-i a ni a tichuan hlui chhak chhuak a sawi sual em aw hlui ti mai ang aw sawi sual pawh hlauhawm chin tin rala youtuber gamer tin hetah smiley te ahh tin Saiwana khan a OST a sa bawk a a hit chho viau mai a. Chu chu kan en dawn a, a hmunah hian Vanapa Hall a ni a, eh Winter Festival tawp zan a lo ni leh bawk a. Tlei tir hi tunah hian an tan tawh dawn a. Thutawi kan sawi chhunzawm mai ang a, hei zan inah hian mi kal kan tha vak lo nang a, amaherawh. A dawt leh ah chuan JB. A dawt leh ah chuan Green Rocket TV. Tichuanin kan Arlan Mawizuala kan actor. Jacinta Lalrinawmi kan actor. Pui Sailo kan actor. Kal lo ang, kal lo. Ani pawh hi a rawn inlan remchang thei. Ko ngai a! Piang a. Mi fela ral te ral a te kan hriat kha ni. Ani pawh zanin hian a rawn inlan remchang thei lo a ni. Mahse ani pawh hi a rawn inlan remchang thei lo a. Tichuan kan light and sound. Mawi taka kan lan theihna te an ni a leh he film. Alu bulah sawi ve ngal mai lo ka ding fe maw. Ka u kha, ka u nunpui fanu kha a ni em? Ni e, a ni lo rawlh san hnu khan awmna tur nei hek ta lo chu kan awmpui ta nih kha. I van fel em em nang hi chu aw hmangaih hle hna sia ka van duh tak che ka ui chu ka choice mawp mai che. Ui ui khaw rul tuk ka su nghal ang. Engtinge lo bulah khan awm reng ngam. Ka ui chu pasal nei thiam ngawt mai fate rual a nei a, i duh duh dan i dah i lo fing ber mai. Chika than a nia, Mizo mir tak leh tu pawhin a kan pan phak than man tlawm ang khan a, zirlaite leh mi tam tak hian hak nuam kan ta kan hman nasa lutuk. A tha i ti ang an kut pawh chu pawimawh i rawn dah Sangpui kan hmang leh a, next zung zung mai ang ni nei tam si lo en ila. In duh dan dan a min tih hi chu ka hrethiam, mahse ka nu chungchang chu hetiang zawngin sawi kher suh, ka nu chungchang engmah hriat i nei lo. Sawn mai mai leh nghal zak thei lo lutuk mai. Nu, Sangte enkawl a tura pawisa dah zawng zawng kha keimah tan kan hmang zawk vek tawh sia, engtin nge niang le? A sawi vaih chuan. A, a sawi lo va, sawi lo turin kan tiang a, a rilru hi tha maw? Kan chhan tur hi chu duh tep lo. Nu, chutiang ngawt a ni lo nia aw. A hrim hrim ang. I fanu nawmna tur nge i ngaihtuah a, ani nawmna tur kha a ni ai min dak lo. A, pui! Kan mamawh lo u, thil kan ngah lutuk. Dula zawk kan pan em em a, kan pan em em a, buaina ina tiah A video chuan kan la tam vak lo a kan dah tam vak lo ang a lersia play ah en tur awm dawn a lei turin awm dawn a kan dah tam lutuk chuan in en tur zawng zawng kha in lo en ang tih a hlauhawm a ehh tichuanin hei hi dar kua vel dawn an tan a ahh zan rei tawh lamah ti mai ang dar kaw hnu lama tan kan nia mipui pawh kan tam pangai khawp mai a tun hnai chhoah hian he movie release na ah hian mihring kan tam vak thin lo program dang te a lo tam ta nge a chhuak a tam ta hrim hrim zawk nge ni dawn ni eh tuna mi hi chu a changtu te an hraw hlawm bawk a ti mai ila hming lian sak tak tak sa te an lo nih vangin mipui chuan hip thawkhat viau in a hriat a eh a piah lawkah winter festival ah kha ti zat mipui pun khawm na leh eh mi kal chak zek zek na tur an thawm pawh a nih lai a kha ti zat men la lut kha eh a ropui viau a ni chuan a movie lamah chuan lut ta ila eh a changtu te an part an hneh sawh thawk khat a ah a va mizo film ve tiang kha chhe te hmuh tur a awm bawk a a story kha a kal deuh zung zung mai a ni tian a liam zung zung a liam thuai thuai mai a en kha sawt khawp mai a hun a kal duak duak mai a eh thil thleng tur ang kha a thleng zawt zawt mai a ni chuan changtunu leh changtunu te an lo puitling chho a tiang khanin ah eng eng emaw kha a thleng chho ta kha a ni a tichuanin umm a part chang thiam leh hnehsawh berah chuan changtunu pute nupui kha a pitei a niang chu eh kha kha a hnehsawh khawp mai a a part kha a role kha a hnehsawh khawp mai a Engfela te Engfela thil rawn zuar a tlo tih dan te tin ah an a mood inthlak dan te a thinrim em em a mi an hau a chumi hnuah midang an va bia an va chhawn leh a mi zir rawn inthlak dan te thangah khanin a ti hmuhnawm tu ber pakhat leh a ti pui suitu pakhat a ni tin nuihna tur a ti tam bawk a a hmuhnawm hle mai a a acting a part a hnehsawh ber niin ka lo hmu a tin ah Marilyn hi ambush ah khan kan hmu tawh a amah hi mi ti dim dem chi emaw tih nak laiin hei hemi ah hian a rawn hnehsawh misual anga a rawn chang a misual ti mai ila ah nghal deuh ang maiah khan sual deuh ang khan a rawn chang a a ti mi dawn fu mai a hei a tha dawn fu mai a hei ka rin aiin a bawn ka rin ang a lo ni lo ti zawk mai teh ang ah ti dim dem tur a ngaih ang kha a lo nia mahse a hmel zawng zawng leh hian support tha khawp mai sual deuh a chan pawh kha ah tichuanin a tlangpui a lak chuan a hmuhnawm thawkhat a tin rei u chuak lutuk kha a ni lo a. Eh a changtute an hming a lo lian tawh a, en pawh chak awm a, chutiang reng chuan en pawh ah en a nuam a ti mai ang, a kal zung zung a tin a part hmuhnawm lai hit deuh deuh te a awm nual bawk a, chutih rual erawh chuan tlem te sawisel tur lam a awm a, hei hi kan sawi ang kan sawi fo thin ang, a chhan chu tha lam ringawt in fak ringawt hian engmah thil tha hi a thlen ber lem lo a, a thlen tho a eh a kan ngaihmawh lai te leh tha lo kan tih lai te hi chu engkimah sawi thiang a ni, chu chu kan phun chir vang emaw kan sual vang kha a ni lo tih an sawi tel duh hrim hrim a ni. Hetah pawh hianin a hmasa ber atan chuan tiang khan mla in a rawn release a lawmman te ah enge chawimawina khan an inpe den den a, a changtu a main role ah enge a main role tih mai ila hemi a hming langsar ho kan en chakna chhan ho pangai ho kha tu vak ban rawn kal lo a ni ti tawp mai ang eh smiley hi a rawn kal a. A bak ho hi kal an awm lo a ni. An thlalak ah te pawh kha in hmu ang a, changtu ah te pawh in hmu ang a in hriang a. Ah tunlai program tam lai te chu a nia eh awm lutuk a mahse kha khanin mipui ah kan rilru a ti down nghal em aw tih theih a. Umm tichuanin he a movie hi a tha thawkhat viau a, sawi tawng khan ah a Mizo film deuh em aw tihna tur ang chi kha chhe te a awm bawk a. A chungte chu sawi kher pawh ngai lem lo a chhan chu eh thil har deuh mai na heng hi eh tawngkam pangngai hrim hrim a hetiang ang chi te pawh hi an awm hrim hrim bawk a a bak chu han sawi zel lutuk na tur a awm lem lo a eh kan sawi tawng khan a actor te khang ho rawn absent dual khanin mipui enge mipui ina kan en tur ang khan kan en loh phah niin ka hria hmunah chuan kan rilru pek tur ang khan kan pek loh kan down phah niin a hriat a ni. Ang pawh ni se an chang thiam thawkhat viau a hei hi Lersia play a en tur awm dawn a i lo en theuh dawn nia.